Tun tumah chuan satellite thlalak hrang hrang zawhna tam tak siamtute kan bih chiang ve leh dawn a ni. Kazakhstan hmun tlawh pawh vak loh tuipui kam bul lawk chhak lampangah Tabal Reservoir a awm a, a bul chiahah hian leilung pian hmang danglam tak mai awmin van atangin he pentagram hi chiang takin a hmuh theih a. A len zawng hi diameter feet sangkhat zahnih a ni a, he thlalak hi Google Map ah a viral hmasa a, tichuan internet ah a lar zui ta a ni. Pentagram hi occult, thlarau khawvel lam thil symbol a ni a, Setana kohhran hun rei tak liamta atanga an lo hman tawh a ni. Mihring chen mang lohna hmun tlawh pawh vak lova hetiang ang an hmuh avang hian helai hmun hi puithuna lam thil tihna hmun angah an ngai a ni. Amaherawh chu a lan danin Soviet Union laia an sul hnu a lo ni. Archaeologist-te chuan he pian hmang hi puithuna lam thil ni lovin USSR hun laia Soviet era park-a thil chambang zawk niin an sawi a ni. Arsi siamtu hi an state symbol lar tak niin an ram sipai flag leh form ah te pawh hmuh tur a awm nghe nghe. A lan danin helai hmun hi park atan an design a ni. Pentagram line hrang hrang chung lam atanga mak tak mai hi kawng tur atan an siam a ni a, thingkung an phun a ni. Nimahsela he park nuam tak tur an siam hi Soviet Union a tluk chhiat hnu khan He project pawh hi an ti tawp zui nghal a, engkim mai chu chei hnum a nih tak si lovah chuan a hlui ta zel a, tunah chuan Ghost Park tia hriat a ni ta a ni. Kum tam tak chhung pilot Jordan, Israel leh Saudi Arabia chunga thlawk thin te chuan lung bang danglam tak mai an hmuh thin thu an sawi thin a, he bang lian tak mai hi V-shape a ni a, Zau tak maiin a inzar phar a ni. Lei lam atang erawhin lung pangngai ang chauhin a lang thung a, mihring mit pawn hmuh a harsa deuh zawk awm e. Mahse satellite imaginary high resolution archaeologist ten an hman theih tak hnuin he thlaler hlauhawm tak nihna dik tak hi hriatchhuah a ni ta. Heng lungte hi bang an ni lova, hmanlai ramsa an talhna hmun finfiahna hmasa ber a ni a, kum sanga liam ta vel khan sak a lo ni tawh. Tin, heng lungte hi ramsa thang atan an hmang bawk. Hmanlai hnamte khan mipuite a huovin an ko khawm a, tichuan ramsa rualte chu chhuak thei lovin an khalh khawm a, an tlan chhuak thei ta lo thin a ni. Khuar thuk tak an hlai a, ramsa te chu tla thlaiin an ke an ti tliak thin a, tlanchhiat ngaihna a awm ta lo a ni. Tlanchhiat ngaihna a awm tawh lo a ni. Satellite thlalakna chuan hetiang hi Middle East-ah tam tak a awm tih a tarlang a, hmanlai sapel thin te kha tlem te an ni lo tih a ti chiang bawk. Tin, awmze nei takin sa an pel thin a ni. Kum sanghnih sawmpanga khan property developer Byron Center, Michigan a mi chuan Google Earth-ah an inbul vel en dikna a nei a, an bul lawk tuikhuah chuan car pian hmang ang tak fiah lo deuh mai chu hmu a, eng dik lo a nih loh pawn data dik loh avanga insiam angah a ngai a, nimahsela a pian hmang erawh a dik hle thung a ni. Thuneituten endikna an neih hnuah car chu a lo ni ngei mai a, tichuan David Lee Niles-a ruhro chu an hmu chhuak ta a ni. Ani hi kum 2006 khan chin hriat lovin a bo tawh bawk. Car Pondale 2003 hi kawngpui atanga yard 30 a hla ah kum kaw chhung zet a lo bo hman a ni. Dil tuiah hian pat ek a tam em avangin driver te chuan a pawn lang atangin an hmu thei lo va. Amaherawh chu satellite angle lens sang tak hmangin car chung tle chu an hmu thei ta a ni. North Sentinel Island, Bay of Bengal a awm hi khawvel hmun tlawh pawh harsa ber te zinga mi a ni. Sentinelese te chenna niin an chhut danin helai hmun hi kum tam tak liam ta tang khan tlawh pawh thei lovin a awm tawh a ni. An ram an venhim that em avang hian hriat an hlawh hle a, lawng leh helicopter an hnaih a kal apiang te chu thalin an lo bei leh thin. Kum 1981 khan lawng bungraw phur MV Primrose chu he thliarkar bul lawk Coral Reef ah chuan a tang a, thlipui na tak a thawh laiin lawnga chungte chu helicopter hmanga chhan chhuah an ni a. Sentinelese te hian bei nasa viau mahsela lawng erawh chu an kalsan tawp mai a ni. Tunah hian satellite thlalak atangin he thliarkar hmar lam tuipui kam hi i en a nih chuan he lawng Primrose tui ek vek tawh hi i hmu thei ang. Satellite technology in hma a sawn zel a, zirchingtute pawn thil dang danglam tak tak an hmu chhuak chho zel. Lawng hi zawi muangin a bo zel a, Sentinelese te lakah zawhna tam tak Sentinelese te lakah zawhna tam tak a awm thei awm e. Heng hmun te hian mei alh an hman tangkai leh thir lamah tawnhriat tha tak an neih thu engmah hriat a ni lo va. Nimahsela satellite thlalak atangin kum tam tak hnuah lawng hi suasam a nih zia chiang takin an hmu ta a ni. Thir phek lian tak tak te chu la thlaiin hmanrua mahni inven nan leh hriamhrei atan an hmang zui ta niin a lang. Kum 27 khan satellite thlalak pakhat Iraq chhim lam khawpui chu a viral nasa hle a, A chhan pakhat a awm a ni. Di lian vak lo chuan a rawng a thlak thut mai a ni. A lan danin mi tam tak chenna bul lawk dil chu thisen rawngah a inthlak a. Chemical vang nge thil dang vang zawk rin dan hrang hrang an nei nghal. Thawnthu ah chuan satalhna atanga thisen luang lut anga sawi a ni a. Nimahsela scientist te chuan biological defense mechanism vang a nih an ring. Dil awmna hmun hi district pakhat tuichhe luan khawmna, tui luan kawr mumal lohna hmun a ni a, thli tam tak, tha lo tak tak luanna hmun a ni. Tichuan heng tuichhia leh Iraq khawlum leh lei al lutuk mai awmna a inbelh bawm chiah hian hei hian Duranalia Selina a siam a, pat ek chi khat niin rawng sen a ti chhuak a, ni zung lakah amah a inven nan. Tichuan a rawng pawh hi hetiang hian a danglam phah ta a, dil pumpui mai chu a sen ta vek mai a ni. New Mexico thlalerah satellite chuan thil kual lian tak mai a chhung a lai tak diamond pian hmang nei chu a la fu a. A awmna hmun leh a symbol hian rang takin zawhna tam tak a siam nghal a, sorkar thuruk project emaw alien te tum tawhna hmun hma angin mi tam takin an ngai a ni. Hei hi Germania base a ni a, vault lian tak mai nuclear laka himna tur tlang panga sak a ni. Hmun sang tak atang pawha hmuh theih tura design a ni bawk. Finland hmun tlawh pawh vak lovah hian horror movie a mi ang tak hmuh tur a awm leh bawk a. Sipai ang tak mai sang tam tak ding reng lai chu hmuh tur an awm a, satellite atang chuan mi tam tak puithuna lam thil ti tura kalkhawm te pawh an ang zawk awm e. Nimahsela heng hi mihring an ni lova siam chawp an ni. Art installation titu hi Rejo Kela a ni. Heng mihring anga siamte hian thawmhnaw an ha vek hlawm bawk. Kum tinin an thawmhnaw hak hi volunteer ten an thlaksak thin a, a chhan chu an lu hi buhpawla siam a nih vang niin an chhang thei a, an danglam zung zung vang a ni. Thli a thawtin heng milem te hi an thawmhnaw chu a ti che thin a, mihring tak tak ang maiin an hmuh theih thin a ni. Awle khang te kha satellite atanga thil hrang hrang an lak fuh te kan en ho theih te chu ni ta a, kan han tarlan tak te ah khan eng kha nge nangmah chhawngtu leh mak i tih ve ber le comment section lamah min lo hriat tir ve dawn nia, tun tum atan chuan khati zawng kha a ni e.